tun video a karon ti lan tur hi pmkisan registration apply dan kha ani don ani browser hi kan honganga chuan ta hian digital seva kha kan lut le don ani chuan ta hian login ti hioma kan login anga chuan ta hi keima ni ID le password kha kan churut le don ani password akan chulenga chuan kan sign in don ani kan sign in ta a chuan ta hian dashboard a ron lang mai don ni ta hian chuan helai kan lut don ni te pmkisan ti khalom ta tran passers khang ai don lova chei pmkisan ti kan hunga ten kan lut le don ani chuan ta in view product ai kan click leang chuan view product kan click nu hian ta hian hei option hi ron om ta tian chuan ta in farmer registration te kan lut leanga chuan ta hian state ta hian Mizo ti kan chubenga chuan ka pai kima apply saktura hi Champhai district ania Champhai kha select le don ani chuan sub division la pa hian sub district zo kan hi Champhai ti ka thlang le anga chuan block a point Champhai ti ka thlang le don ani chuan village hi an mani vek taka hi om lo thina chu wang chuan an nei ber hi ka thlang mai don ani chuan tain farmer name hi angai ta chulut le don ani farmer name kha tin helai kan thret tur chu farmer name te adar le bank a passbook kha ai mil thap tur ani tin chung ko pakhata hian member pakhat chau hian hemi registration hi ti thei ani don ani chuan tai select category ai hian schedule tribe kan dia tribal kan dia tai ka thlang don ni chuan fall ti ka thlang don ani chuan hai chu ngai to ta adar khani bai ta chu adar number ka churut le anga chuan IFSC code hi chu an bank a IFSC code kha kan hmang bai don ani chuan ta hian bank le mi chutangai lawa ta hian kan select don ten rural bank te lu mu bai don ani chuan account number ai kan chulut le anga hei uluk takin kan chulut don nia kan chulut ta chuan ta mobile number a hi kan chulut le don ani chuan ta hian submit for other authentication ti kan select kan ta hian dikta yes other authenticate successfully aron ta ni ta hian ke badi other le kan hingate halo in mil lo ka chuan ta hian success thei don lova hei uluk takin kan chutlu ngai don ani chuan farmer other detail om le ta hian apian ni kum le thade ka kan chulut le don ani ke ma ni register pian ni tha te akumate kha chuan ta father mother husband nei men ta a ta na pa hing hi chulut le don ni chuan ta hian ownership ta a ta hian join nge single ten ta a ta hian single ani awangin ta hian single hi click anga join a lo ni chuan ta kan click le mai don ani single hi kan click anga chuan hnuai hian
survey khata number khasra number te area chuan bracket a in hectare ti om ta a tai kan chulut le don ani chuan tai hian kan chut loma hian ta hian kan click phot don ani chuan tai kan chut lu na tur kha ron lang don ani en len detail hi kan chu fel ta a ta hian chuan hei kan le don ani te kan click lenga chuan kan ta ani hei lo dik lo do ani chuan kan delete le venga baro chu kan ti kan dir chuan kan anga ta hian ron display don ani chuan a hnuai hian I certified that all given details are correct atiu om ta ta hian adik ve kan ni chuan save file kan lu dang save ka click a and process make a chuan save zo nu khan record has been inserted successfully your former ID is ti lo ni ta a hi ron display ta ani chuan okay hi kan lut le anga chuan enturnan keimani hnuaia in register te kha kan lo shred do chuan status kan enter chuan ta hian status register former ta kan click anga chuan ta hian another number kha kan click anga chuan image text image code helai mi yang hi kan chulut le don ni chuan search kan hetanga pmkisan kan apply sakte ho status an approve nge appending nge an reject ka kan the thei don ani